Awle vawiinah hian tawngtai hmuna granite kerna hmun thlan lung lungphun rawn lung mawi taka kherna hmun tip top art center hmunah an lut dawn a an hnathawh te kan han hmuh pui dawn a ni. Nei lo lut ang u. Helai mi hian pu ber pu Ruata a ni a hetah hian a naute pahnihin thlan lung tur granite an lo kher mek a ni. Hmasa zawk hi an veng tlangval kan unaupa ni bawk Laldikpuia a ni a hetah a thianpa nen tah hian mipui te tana thil pawimawh tak mai thlan lung te thil chi hrang hrang mai kan sawi ang khan ah an kher thei a hun rei tak atang tawh khanin helai hmunah hian tiang hna hi an lo thawk tawh a ni. Kan en phei zel ang hei hetah pawh hian order sa siam zawh tawh sa hi an nei teuh tawh bawk a an peih fel vek tawh a ni lawngtlai ah hian hetiang siamna hun kan han nei hi a lawmawm em em mai a hmun dang hmun hla zawk pan buai ngai lovin helai hmunah hian. Kan ti ve vek thei tawh a ni kan hmangaih kal ta te thlan lung tur tah hian mawi takin an siam thei reng a ni hetah hianin he milem chi hrang hrang an ker kan han hmu leh bawk a kan hmelhriat tak tak te pawh tah hian an lo lang bawk a ni Mister Bean a te hetah zai thiam mimi ren thlei te leh Singapore eh Serampore college din tute zinga mi pawimawh tak mai William Carey a thlalak te kan hmu bawk a. Hei USA president sawmparukna Abraham Lincoln a te leh tuna North Korea leader ni mek Kim Jong Un a te pawh kan hmu a ni. An siam thiam khawp mai. Hetah sap upa thlalak te pawh kan hmu a hetah chita khawvela ram sa tlan chak ber kan hmu bawk a ni. Hetah a hmel en ringawt pawha kan hriat chhian em em tur zia pu zia a lem ker mawi takin kan hmu bawk a ni lunglen thlak hle mai. An themthiamna hi a satliah bik lo tawp mai. An ni hi engtik lai pawhin an dawr theih reng a ni. Awle a neitupa Pu Ruata hi zawhna kan zawt ve lawk dawn a ni zawhna pahnih thum vel kan hriat lut a Pu i dawr hi engti kum atanga i din nge le lo kawm lawk mai che. 2013 bawr vel a nia. Awle. A ni leh hetiang siam hi tiang thil siam hi eizawn nana tlak in ni hria em? Aaa a tlak reng a mahse taimak a ngai khawp mai. Mit that pawh ngai ang a tiraw? Mit that te pawh a ngai a maw? Aw. Taimak na tel lo chuanin a tihhlawhtlin tak tak theih loh. A nih leh hetiang thil siam hi a zirai zir nge nia nangmah ina thiamna Pathian ina talent a pek che hmang chhuak mai nge nia a zirin i zir ve a tirh lampang kha han min han hrilh tih a. Nia, a zir tak hi chu kan zir lem lo a maw? Aw. Keimahni hianin art lampang hi kan ngai na reh zui ta kan naupang lai thang tawh in maw? Chuan mi tih dan te kan han en a, Aizawl lamah te kan va en a, tichuan kan rawn hawng a, kan ti ve mai. Tikhan kan inzir chawp a maw keimahni in ti ve mai. A training tak chu kan nei lem lo. Awle. A nih leh i hnuaiah hian mi engzat nge tunah hian thawk mek le? Tunah hian mi pali panga ang an nih chu. Awle. Panga an thawk. A nih leh a tawp berna atan hetiang aw lungin hetiang lungin ker ah hianin engzat nge a man hi engzat bawr vel te nge ni ve tlangpui eng. Engzat in nge in pek chhuah ve tlangpui thin? Hawrawp hawrawp pakhat hi cheng 15 in kan ker a, thlalak hi 15 te in kan ker a, a full erawh a full erawh hi chu 30 a ni ta. Man hi nei hran vek a maw? A lung man a hran a, a hawrawp man a hran a, a picture man a hran a, khan border a hran vekin a man hi nei. A hawrawp a tam a, a ziak tur a tam chuan a man a tam ve deuh a ni mai. Umm a ni leh he i dawr leh hemi hmuna i hna hi la kal chhoh pui zel te i tum em? Hmun zara kan tam chuan la kal chhoh pui ang chu, hei lo hi chu tih tur vak kan nei lo a maw? A ni leh i hre tho in ka ring a Lawngtlai ah hian hetiang ang dawr siam hi Lawngtlai hian engzat chiah nge kan neih leh i hriat ang ang? Aaa hmun pali pali vel kan nei ang. Awle. Hindi vel a awm ang. Aw ti zawng kha ni ve rawh se kan lawm e. Umm ka pu khanin mi kan hriat tur pawimawh ang ang kan zawhna neih te min chhang tawh a lawm khawp mai a. Intlaiah hianin hetiang ang hi ngai pawimawh thar zel ila mihring chu Pathianin Nung turin vawi kan nung anga vawi khat thih ruat a ni a ti a bible ah pawh chuvang chuanin la thi vek tur kan ni a thlan lung ang hi tunlai khawvelah chuan khawvel te a changkang tawh a tlan lung lung pangngai in tawh lovin hetiang granite ang hi ah a nei nung te pawhin a nei nung lo te pawhin. Harsa tak chung pawhin hetiang zel hi hman kan duh tawh a ni a, chuvang chuanin a hnawng dawn lo a ni, mithi kan lo awm zel ang a, chuvangin hetiang ang hi mamawhna san avangin kan mamawhna ang tak hianin tiang lampangah hian tui thar ila, tiang lampanga tui mi thiamna nei mi te pawh. Awm mai mai lovin tan la zel ila duh em em a ni awle ti zawng kha vawiina helai dawra kan lenkualna hmun a kan block theih leh kan hriat tur tur chu chu ni phawt mai rawh se ni phawt ule.